nupakhat chu Washington DC subway a akala a phone ken lai chu lo ri in ti tur an ron hril ni ngei tur ani CCTV camera atangte chuan an lo thli thlai reng bok rel konga chuan alut pheya banga number lo inziak te chu uluk takin a chiar phei zela Miss Dalin I chana chu number 1114 noi zona om ti message adong nol mai number 1114 noi zon chu anena engma mutur om box silo an le hoinak chuan rel chak takin aron tlana alo in saseng man chia alom to te reng nen le lamzonga rel tlan chuan aron suhlum ta thavani Emaxe chu American computer engineer ania Bangkok office security system siam thatna alo thok me kani Anih azo nu chuan a thlena hotel a let lea naktuka ka ho to dona ka flight ticket I lo ti fel to em tina zot receptionist chuan ti fel to e flight 4400 naktuk darli a I thil tur alo thleng bok ti pa in bom pakhat alo pe a camera atanga lo en ru reng tu anom thlat mai ruma chuan a bom don chu an honga phone changkang le makdang lam tak alo om Emaxe chuan makti mel devin an thlek vela reivak lova a thil don thar chu aron ria tinge ho I man mo hotel khenman achan ve in atlom dona sin ti masei saloni chuta a phone chu ron ri le in tun weekend atan chialom Emaxe ti aron thleng le a awa thave tiril ru in receptionist kha a phone ngal tun weekend atan thlenman achan ve in kan discount aron tia ole ka flight kha lo cancel le mai ro tin phone ada weekend chu Bangkok a chuan a hmang don ta ni heti lai hian Moscow Russia mi pakhatin phone Thar activate ani thu message sin alo dong ve chia bok Newsa Bangkok flight 4400 chu a thlo chuan nu lokin a chet sual thu le passenger zong an thivek ani ti an ron puanga Emaxe chuan mak ati khop mai a chuan na tur thlona phone a message adon wanga cancel le kha ani sia a message don te chu an check chiang le a thon tu number alang thei tlat lo Emaxe chu a ho a hunta receptionist ne na ka ho to don bil han ti fel ta che atia chuti lai tak chuan message adong le an en wanga Emaxe chu holovin Prague Czech Republic lam apan ta dai mai a message don kha Prague ka hausak nai na muak che ti alo ni a thlen nu chuan Empire Hotel a thleng ro ti adong le a taxi in chulai mun chu apan ngal ani taxi driver Yuri chuan I phone man ang kha an latlang zar lo engtin nge inei thei tin alo zota ka dona ni hi tin a chang Yuri chuan a number pe in phone ka siam thina charger earphone engpo min mamo chuan min lo bedon nia tin a kalsan hotel a chuan phone a man la in slot machine som pathumna ti ringot adonga phone chu da in poisa khelna mun casino akal slot number som pathumna chu azong ngala awa mu chuan midangin anlo mang tlat voilina poisa tam tak idongang ti message chu a mule khongain kalo khelve to ang chu number som pathum hi kalaki number ania tina dila chupa chuan alo phallo na samai voili a metling trap to euro za ka pe ang che Emaxe chuan atia a man tir tange nge ni control room atang chuan Emaxe chet level chu security ten an lo thlir renga voili na chu a metta poisa man thei tamber euro noi khat chu amana alom lutuk chu a au chuak hial security lam chuan ring hlel ngalin a profile an lo cheka an ho tu pa ber zone chuan lo en thladewang cheu tina cha
Maxan poisa draw chu atum lain message sa blackjack table 6 sa kalturin aron tilea Max chu aphur to hle a poisa don te chu sum tam jok man theinan chipsin athlenga casino head security John ho chuan a chetla chu uluk takin anlo endikani table 6 a chuan awa thu chata phone aron rile a poisa zongjong chu abeta card an han sem dan nu chuan a card chu blackjack ni in aman leta John chuan uluk takin video alo en leta poisa abet ma chia phone a en lai kha a mufu tlat security a phone ngala security chuan casino a cell phone man phal ani lo tina not chuak ta ni Max chuan poisa tam tak man to ma se ala du tok tlat lo taxi driver Yuri kha kolin ka phone en lawa message share ka du min pui thayangem avatia euro zanga anga yang tina lo chang Max chu hotel akir lea athlen na room bula chuan in ngai zong ni om tak hi an lo in hawa polite taka lo thela tuma mi pa jok chuan a nek thlutop mai a phone a sim card chu lak sakin a copy an siama Max aron har chuan hmeichhia jok kha abula alo oma poi ka tilutuk security in an hruai to tin an han in hmel hriat vela chunu hming chu Camila ani an ti mol lai chuan Yuri an aron phone a pona motor park na ron chuak turin ati Max le Camila te chu kanin mule don nia tin anin thla heti lai hian John an Max a text message don nakha a chui tira message record alan theilo wangin number chu an hre thei bik lo ani Yuri chuan Max saman tur bluetooth wireless earphone aron ken saka message te chu a phone en ngai lovin a hrezel thei to don ani message chu awa poimo om ve Yuri chuan atia kanu hnen atangin ania min ngai tu awangani tia shilin casino lam chu apan le ngal kalna tur aron shil lea casino alu rualin security ten an lo thi thlai le ngal euro makta duai thum man theina slota kal turin message chuan aron shila chulam chu apan ding ngal John chu mangang takin security room atangin achuaka slota chuan atam theiang ber man theina tur poisa ada luta casino a omve te chuan an lo en trap mai ahmet virta pasari hlir chu aron intlar pheya euro makta duai thum aman der mai le lom takani casino a omte chuan kutbengin an lo lom pui hloma chuti lai chuan mi pui kara John aron lang thut dingro aron tivin tuara security a hmu chuan hlau thongin atlan chezui casino zau taka chuan Max chu an kwal ta zak mai kongkhara mi pakhatin alo chang reng chuniin Max chu alo vai thal topa chupa chuan special agent Dave FBI mi le sakani alo tia an man ta ni FBI te chuan mun pakhata Max chu an hruaya chera thlung betin Dave fan an dop vela khoya tangin nge phone hi nei tu ta na thok nge ini iron thlen nu reilo te a casino iroka tin Max chuan ka shelo mela ka donania minron thon tu hi ka shelo ani tina chang silaya tinin tunge text message lo thon thin che atilea min ringro ka shelo tak tak khongain min thatsu tia ngenin a thlan fi ma far zoi chuta agent chuan akap thoi fia ka boya ithu soite kha ka ringe atitani agent Dave le John te chu FBI officer an ti duna Dave chuan chui theilo atangin message lo dong to te chanchin ashila poisa tam tak an don nuin atopa an thi evek thu soi
an pahnih chuan Max an phuar be na chuan vakalin an chua agent Dave chuan message lo thon thin tu che hi Mizo chua pui tur ani hotel a omla Prague hi lo chua san suang che tiin a phone alak sak bok Camila le Max te chu bara in tong le in an chanchin te an soi du na lim taka anin kom lai chuan FBI lam ron kalin Max chu an ron kawa nakina zanria kan lai dun don nia tin Camila chu a khalsan casino a Dave le John te chuan a phone don kha an pelet le a ti tur a shil ang che khan ti zel la kenin a ron thon tu kan lo chuyang an tia Dave an NSA lambia in a ron thon tu omna shiat tumin an lo in ring trap to Max chu casino a lutin phone a ona ti tur a ron shil le tranta avain bedro aron ti le che chuan NSA lamin an lo chui nga la United States ram chunga tang message local ani ti chu an hre thei tun tum chu Maxan poisa man to tlat lo makti takin Dave le John chuan an lo en rengani dokana thosan nu chuan message ron lut le in warning ani kha phone off le ani chuan ka that tawng che aron tia NSA chuan awmna an hre thei don ta chuta an pu ber Raymond chuan du tok ro off vek ro aron ti tamai an thil khoilai chu an ti top ngal veka Dave ron bia in Eselon ani avatia FBI in Max chu phone an lak sak ngal Dave chuan kan thil chui lai hi kan ti topang atia John chuan Eselon ani ti ro alo ti vata Dave chuan itong theima mani engma soi chuak lawang cheu tina kalsan Max chuan hriat thiam lo hmel takin enge Eselon chu tin John azota NSA computer lai mu ber khovel ram sang in biak pona lo thlifim tu ani atia Maxan ani chuan message min lo thon tu hian NSA amang tangkai ti na ni mo tina zot le John chuan ni che tina lo chang Raymond chuan thin rim takin tunge kan system a lut engtin nge an lu thei tunge ani hriat lo tum ro ativin tuara Max nena in ang tak Navy officer chu ai o turin man antuma Max phone chu kentirin message adong ve ngei kong cross turin aron chila akal chia chu motor che swalin aron suhlum ta ni Dave le ho te chuan thil thlen dan chu an hre thiam lo hle Max le Camila te chuan zanria an kil du na anni pahnih hi anin ngaina tel ani hemi zan hian an riak dun nge zinga chuan a computer atangin Eselon chu enge ani alo chui ve a kan thil khoilai zong engkim an hrevek thei tin a thian nu chu a hril mola Camila chuan Omaha atanga chor chuaka chuan ifing ber ome anti chuan Maxan Omaha kho chuak kani ti kala hril mi alo che engtin nge ishiat min lo ente tu ta na thok nge ini makti mel takin atia chuti lai chuan pon lama sniper an mani rontin rang tu chu Camila in a han muthut mai Max abo thlunga la an ka fu man lo chia Camila in do kana a pistol thuruk ban atum lai chuan aban bula an ron kap fua pon lama tangin misual ho chu ron lu an tum ve bok Camila chuan pakhat jok chu kongkhar chhana a shoka tak alo thila a thian pa aron lut ta pon lama tangin sniperin alo ve reng bok nen an fim khurangai Max chu bedroom a biru in Camila chuan misual pa chu alo beya Maxan alo vit ve bok reife anin sual nu chuan an da tha thei hra mani John ron langin Max chu a hroi choka Camila in a phone sim card a scan sak thua shil katana thok ani kha atibok Raymond chuan Max chu that turin sniper kha alo tira an thuru khum him nana ati ni
Dei fan message sa phone hi Max ipek le lo chuan ka thatang che ti alo donga a hlau thong ru hle Max chuan taxi driver hacker Yuri Khan an boina te chu a chin fel thei a ringa Moscow a ho to wangin Russia pan China sia Russia an vathlen nu chuan Yuri chenna an pan dun ngala Max chu camera atangin an lo thli thlai rengani Yuri chuan thatakin alo dong songa John chuan sipai nge sarkar spy ni tin adop ngal Yuri chuan hacker satlia ve mai kani min mamona in nei chuan kapuyang cheu tin alo chang Moscow kholaya an len pa chuan Jonan Dave nen FBI ya an tho ho thin thu a shila an na tho thin dan an du lo wangin a ban san ta ni an let le nu chuan Yuri an kathil mu chua hi mak in tingotang tin an soifia zunga an chui chua thei lo chan chu echelon system chuan ama in message aron thon chuak thina khovel pum puya camera te chu control vekin athil mu le hria tam taka tang chuan thil thleng tur alo ring lok thei ani a soizo ma chuan misual an ron kala Max te thian dun chu an tlan chengal konga chuan motorin an ron zui zela John chuan ne so taka motor khalin a tu te kar chu asulet phung mai a tu te chu Dave te ho an lo nia silaya tinin engwanga min ron zui nge ini tina zot Dave chuan a message don kha a shila Max hi ka zon mu lo chuan min that ve don ani nangmani ang che in message ron thon tu hi zon chua ka du ti in Max chuan boya I thu soite kha ka ringe alo ti ve a phone a ken nu chuan mun pakhat address aron shila manmo takin an pan ngal an va thlen chuan a khol pui ber backup che an va mu chuaka a server omna chu Nebraska ani ti an hre thei ta SWAT team havin chulai mun luna chu puak thei thil mangin an ti chia a Max Dave le John te an lu nu chuan camera in alo mukhiau mai Max an server chu a ona an log in chuan engma mu tura omlo NSA lamin an han check ve le a beidong takin an chua san an kal nu chuan server chu aron nunga SWAT team te chu an hole vecto Echelon hian aum na thin NSA chua sanin Nebraska a aloin sona mishing ti boya aruk taka achet theinan Echelon chuan hausakna apek nuin atopa an thina tur hmuna a hruai thin ta ni Max te in chunga an valu le nu chuan ama in aloin upgrade me ka Max chuan ati top thei thu soi message sa tilo turin aron tia screen a chuan mitam tak personal file le an thuruk zong aron tar lang zui Dei fan chanchin avashil nu chuan Raymond an sipai ho chu kir le turin atia Echelon chu ti che turin ati ni Next chuan Echelon system chu bia in mitam tak private thil chu ti chelo turin angena pona sipai havin Dave le John anron ka pop mai Echelon ain upgrade zo trap ti in ramsang sang sarkar thuruk te chu aron tar langa server chu ama in athizui ta ni sipai ho chuan Max te chu anron mana Raymond an president bia in Echelon chu ti chiat ani to thuashil kan thunun thei tur adang kan siam leang atia Echelon hi anram hum himnana aruka security system an siamani hemi nu hian Max chu Camilla Khan aron bel chuaka John chu FBI agent ni turin dei fan asom le bok pona Camilla chuan casino a euro maktadoi thum aman nakha a check-in alo pe a lim taka in coin anin fopa Paris sa zin pui atum thuashil
chuta a phone a chuan message adong le a kalom puya che inu ishil ve nge don nia tialo ni Yuri nena kanu in minron message thin ati kha a hre chuak zoka Yuri ron langin Russian sipai alo ni renga an general chuan amisona a hlotlina wangin an fakde ulwa ma se Yuri chuan America hian hetiang khol hlaum tak hi an siam chua le nge karing ani tin a phone ken lai chu a meta